Awle, hei zaninah Pu Ramnunsanga nen kan han kawm leh dawn a ni a, hemi a tawn hriat chungchang vela hi a ngaihnawm ka ti a, part one, part two, part three, tun hi part three na tur a ni maw? Umm part three na tur a ni a, hemi a thil tawn rapthlak vela hi tun tum chu ngaithla tute min han khilai leh tura te pawh han ngai ta ila. Part four na te pawh ni lo maw ka ti. Umm chutiang vel chu Thu dang lai chu. Umm pawh ni sela hmasa in Pu Sangte chibai le. Aw chibai le. Engpawh ni sela kan topic ah hian han lut nghal rawi ila. Hemi khuar in inriahna ah hianin thil rapthlak tak mai intawng niin kan hria. Hemi in thil rapthlak tawnah hi ngaithlatute tun tum chu min han hrilh dawn a mi? Kum naupang te chu kan la nia. Aw. Ka vawikhat khuar in riahna a nia. Kan thianpa ve liu liu. Chumi nu chu boral ta. Ka huphurh khawp mai a, khami tum khan khuar in riah kha. Hmar chu ka thiante khanin riak ve ang u an ti tlat si. Mutbu Ka la ka tel a ka inpu chho ve a ni. A za te pawh ka zak a ni. Chumi tum chuan kum kum 25 bawr chho vel ka nih lai a nih chu. Kawr in ka vawi khat riahna a nia. A chhan chu lehkha zirna avangin ka kual nasa a. Chuvang chuan kawr in hi ka riak har a nih chu. Ka vawi khat riahna chu chuan An in hi Assam type a nia, Aizawl a nia. Aizawlah khian bazar hi mi Bara bazar thlang deuh lawk hi a nia. Tah chuan Assam type in a nia, choka leh an room Lampang lo thingphel an phah khami kalkhang kalkhang kha auh deuh tawh helam hi tla hniam helam a tla hniam bawk a choka lam a tla hniam a an room lam a tla hniam bawk si kha kha a pawng lai tak khan ka mu ni chuan ka mu a ka mutna kha a tir chuan ka han phah a chuan ka han chhuak leh phawt a. Zaikhawm te an rem tawh hnu khan mutmu ka mutbu kha kan pu chho a kan dah ve thlap a ni. Keimah pha a ni lo a chu chuan. Chuanin ka chhuak leh a, inleng neuh neuh zai an zawh tawh hnu pawh khan an lo awm a, inleng neuh neuh khan an lo awm a ni. Chuan a thlang kawngpui an kawmthlang hi kawngpui tih lah Zip road metal loh vek kha la nia. Tah chuan a sirah chuan kan thu a, kan thian ho ka inkawm kho a. Inleng an haw hnuah kan chho kan mu dawn nia kan ti a, kan mutbu chu kan dah thlap a ni. Chuan kan dah a, an reh ta. Tia an luh deuh sap sap a, tlem a thawm a reh deuh hnu kan chho ta a, kan thian thian thum kan nia, kan chho ta a, chuan kan mutbu kha phah lem loh hian a tel tel khan kan mutna tur kha ah khan a zawn ah khan lo dah a ni, a hran theuh khan lo dah a, kei hetah ka thian te ka thian. Kan pathum khan inkar hla deuh khan a thlang berah pakhat a awm a, hetah pakhat kei hetah kawngka bul kha mi pindan leh pindan an choka leh room inkar a ulh lai pawng lai takah khan ka khum ka bedding khan lo dah a ni ti zawng hian. Ka han phah ta, kan in en a kan nui deuh ralh a, midang khan lo mu deuh thap tawh then kha chu, a then kha chu la rawn haw lo pawh an awm. A neitu te kha an in kha zim ve a, umm fit 15 leh 22 ang bawr vel lek a nia an in kha, a sam type a nia, a zim ve deuh bawk sia, khang lai hun kha chuanin in. Khawr inriak kha kan la tam thin a ni. Mi 20 atanga 30 bawr vel kha kan ni thin a. Tlangval riak 20 riahna kha chu a zoh chu ngai ve thin a ni. Kan chep an room te reuh te kha an room han tih lah te reuh te kha an mahni chhungkaw mutna tur kha a hran pahin an englo bik a, kha bak kha chu inriak kha kan khat feng kawngka bulah nen kawngka hawng ila rawn lut se an rap nghal pawp a nia, kawngka zawnah te pawh ka ti nga riak vek kha kan an chhuat zawng zawng kha khawr inriak khan kan khat vek a ni. Chuan an rawn haw midang te pawh an la awm a chu chuan rawn haw lo kan haw hnu mut bu kan phah hnu pawh chuan chu chuan ka han mu ta ka thianpa hian mi rawn ko thin a ni thianpa i muhil hlawm i a rawn ti thin a. A muhil lo ve ka ti thin a. Chu chuan 12 leh chanve vel a ni tawh ang. In auhna chi kha ni si lo midang an hmu a then a tingah chuan khawr inriak ah ah chuan haw har deuh in awm thin a. Khawvar dawn a rawn riak chauh te a hming a hei ka tih ang hian awm thin avang khan kha keini kan tleirawl chhuah tirh A ni vang khan kan hrethiam lo a, khum ruak kha awm pathum pali vel kha mutna phah vek si, mu awm si lo kha a awm deuh duai a. Ka ka thianpa kha a muhil thei bik lo a niang, kei ka muhil thei bik si lo. Ka mutna kha a pawng helam leh helam pawng lai takah khan ka mutbu kha an lo dah sia. Han sawn kha chi tawh si lo a tlawm ngai a riak tih ang khan in hetia ka ka thlek a ding lama ka thlek chuan ding lamah ka lum thla vei lama ka thlek chuan vei lamah ka lum thla khami ka muhil thei lo kha ka lum kual vel khan eng chu ka thianpa kha lo muthil thei lo ve tho aniang chu a mi rawn au thin a ni a rukin zawi te in a hminga inkoh lun lun kha zan rei ka ting tawh khan dar khat leh chan ve dar hnih a ri dawn tep tawng tih vel kha ni thian pa kha rawn ti thin a enge ka ti kha lai i bula mi kha a rawn haw tawh em kha rawn ti thin a ni ke a haw leh haw lo kha keiin ka lo ngaihtuah si lo ka hmu thilh theih lo vang khanin ka mutna fuh lo lutuk ringawt kha ka buaipui a ni. Ka haw kha inah ka zuk riak daih lo nge ni te ka ti rum rum a ni. Ta kha ni khan a lo hmu thin nge ni ka hre lo va, khami zan khanin. Chu chu a boral zan uang thlak zan a nih chu, a zan khat na a nih chu. Chuan ka thianpa kha a hnuah chuan a rawn phei ta, a rawn tho phei ṭhep ṭhep a, hei enteh. Hei mutbu an phah vek a, mu lo an awm nual a nia nga ti ngei ka ti, ka hre bik na ka ti a, i muil thei lo mi a nga ti ngei enge hlo i nei mi ka ti a, a hlauh nei pawh ni lo hlauh pawh ka nei chuang lo mahse ka muhil thei thlawt lo a ni zanin chu ka ti, kei lo muhil thei lo bawk nen khan ka bulah khan a rawn inthawlh ta kan pahnih khan. Khan an mu dun ta. He mite hi khawiin kal ang le a ti ta Mizo ta ka hre bik na ang a ti. Chuan a hnu chuan kawngka kha a khawr in riah chuan kawngka hi kan kalh ngai lo hrim hrim a. Duh pawn rawn hawng a, duh hun hun a rawn hawng. Mut atanga khawvar thleng hian kawngka hi kan kalh ngai lo hrim hrim a. Khatia kawngka kalh lo nen na na kha chu Khatia kan mu kan thian dun ta kan mu englo hnu khan dar hnih kan ti ti a zawi te te in amaherawh chu tawng rin kha ka phal lo a midang an mu tawh a ih tawng rin a chi vak loh midang kan ti harh ang a chi loh ding ah chuan ka ti a ani kha muhil thei lo kha mi kha thil kha zawt sek sek eng emaw hmuh a nei nge ni ka ti a. Chuan a sawi ngam chiah si lo. Kha a hnu chuan dar hnih bawr vel a ni, dar hnih a pel hret tawh mai thei. Kawngkai a rawn sawi det det thin a. A rawn lut ro hei kein pawh kan la meng rawn mu ro kan ti a, zawi muang khan tawngkam tha deuh khan an reh leh ta daih a nia rawn hawng leh ta si lo. Chuan a hnu minute thum. thum li liam hnu khan an rawn sawi leh thin a ni. Ka tia khawr inriak tur kha ni sen chuan kawngka a rawn hawng se, rawn lut se rawn mu mai an khum awl kha a lo awm a ni, pathum vel mut lohna kha a lo awm a ni. Phah sa vek si leng bo ah khan ka ngai a ni. Kha mite khan leng bo a tia va leng a. Kha kha nia kha kha ka hmu vang khanin khang ho turah khan ka ngai a ni. An rawn sawi leh det det thin a, rawn lut ro rawn mu ru hei keini pawh kan la meng alawm. Hei a neitu te pawh an mu tawh mahse thawm te ka dim deuh ula ka han ti a. Mahse kawngka an rawn hawng duh bawk si lo. Kawngka an rawn sawi ringawt a an rawn hawng duh bawk si lo va. A hnuaia ka thianpa Han en teh a thianpa ka ti a, e ka en ngam teuh lo mai a, a hma pawn a teh kha khan a hma khan ani khan hmuh lo nei deuh nge ni, ai ti harh tu kha lo awm nge ni, kha avang khan a hlau ta lutuk ka bula rawn riak phei ania, a hma daih ah mi rawn ko mi rawn ko pawh khan kei muhil thei lo nen khan kawngka chu an rawn sawi lo a kha kha chuan, khatia ka bula rawn awm hnu khan amah ah. An tih theih loh khan a kawngka khan an rawn tuan ta nge ni ka ti a. Ka bula rawn mut chiah atanga minute li nga vel hnu lawkah kawngka an rawn sawi ni chu. Ka kha nia. Ka kha a hlau ta lutuk kha maw. Ka han chhuak dawn ka han en dawn nge ni ka ti a. Hmanah chuan midang ka ti harang tih ka hlau si, zan rei tawh si. Mahni in chu ni se kawngka kha. Ka han hawng a, ka eng lovang ka ti a, mahrawh chu khawr inriahna te a nia. Midang thiante a neitute khawr chhungte mu reh deuh thup tawh ka ti ang zan rei dar hnih hnu lam tawh a ka ti ang a, kawngka han tih deuh thuai kha ka hreh ve deuh bawk a ni. Chuchuan hriatpa nghak leh lawk ang ka ti a, kan nghak leh a. Minute sawm chuang vel kan mut leh hnu in eh kan muhil thei chuang lo ni midang kha chu an muhil a eh chu chuan kan riahna a nih chu kan court in riahna te fa fa pahnih nei a ni a upa zawk hi mipa a nia a naupang zawk hmeichhia a nia eh nausen tih lah a upa zawk kum thum. Bawr vel a nia, a te zawk phei chu sen a la nia, an chhiak chhiat lai a nih chu. An fapa rawn tap ta a ni. A rawn tap nasa, a rawn tah nasat lutuk avang khan khalai boruak kha ka rilru awm ta lo a ni. Kha khan ka rilru la peng a nih chu. Mut thilh theih tawh loh hnuah ti a rawn tap leh nga ti nge man le chumi an tupa pi a nia boral chu kan riah chhan chu ih a pa nu a nih chu an thian pa nia a pa chu chumi nu chu nia an chumi tap chumi pi a nih chu kum upa deuh a nia kum za leh. E a ni lo, kum za tling kum sawmkua pasarih bawr vel a niin ka hria, a boral khan kum za tling lo hret in ka hria. Chu chu nia dam rei ve tak chu nia, kha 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 mi zang hian ka tlaivar thak khatiang thawm ringawt khan khawr in riahna khawr in riahna pawnah khan va chhuak. Va chhuah ka tum thin ni chang chuan mahse va chhuah ka tum lai tak khan an fapa rawn harh leh a a rawn tap ta a ni. Kha khan ka chhuah leh chuan a nu leh pa tuna an harh a khatiang a thawm va neih kha a chi lo ve tian mu mai mai ang ka ti a. An fapa kha tap deuh ngat dar kar khat chung a tap a ni an fapa kha. Room te reuh te in khawr a sirah khan kan riahna bakah khan khawr tih ah an pindan te kha chu an thiat vek a. Khami an thiah bak te kha chhe te in an mahni mutna bik te kha an zuah a tah khan an mu a parda te kan zar a ti khan ehh. Chu chuanin a tap deuh char char a dar li bawr vel a nih ka hria. Eh a tap a bang deuh chiah tih khan ka mut chhuak lutuk ka la muhil miah lo chumi zan chuan. Ka hawr in riah vawi khat na nia. Ka hawr in riah vawi khat na nih vang a ni anga te ka ti a. Dar li thleng ka meng a ni. A ṭah an fapa ṭah zawh khan rei lo te kha ka la awm a an inah chuan ka riahnaah chuan chuan a kan in chu a zuk hla vak lo va minute nga kal vel lek aniang kan in atang chuanin chuan ka mutbu pawh dar li vel sana ka en thin khami zan kha chu eng engin nge maw min mawlh tu hian awmin ka hria chu chuanin nia ka tia kawng sawi leh eng emaw ah an fapa in mi ti muhil thei leh lo chuan dar li leh tlem vel a niang eh khawvar a hnaih tawh hi haw mai teh ang ka tia chuanin a thiante chuan la mu vek a ni ka thianpa pawh muhil ta chu chuan naupang a ṭah zawh hnu aṭanga darkar khat bawr vel darkar khat chuang hret ang ka ṭhianpa pawh a muhil a kei khi chu ka la muhil lo a ni ka muhil thei lo kha mi zang khi chuan chuan dar li leh tlem vel a nih khan e ka ṭhiante hi haw san mai ang tiang ka mut nai chu awm se inah zuk mu phawt ang ka tlaivar mai dawn tiang chuan ka ti ta a ni chu chuanin ka tho ta. Zawi teng ka tho a, ka mutbu pawh ka blanket kha ka thlep a, zawi teng ten ka dah a, tiang ka mutbu ka thlep thlap a, a ngaiin tiang ka dah a, ka thlep thlap a ni. Chuan ka chhuak ta a ni, ka kan phei diai diai ka chhuak a, kawngka ka zawi teng ka hawng a, an in piah chi step chhuk thla a nia, step chhuk thlak ngai nia kan in chhuk pan thlak nan chuan kan kawm chhak sir kawm chhak a nih chu step ah. Ka thleng phei a, step ka thleng phei step atang khanin hlam sawm vel nge aw kawngpui a awm a, chumi kawngpui thlang leh chu nia kan in. Tah chuanin ka chhuk thla step a ka chhuk thla kawngpui ka thleng kha a hma kan thutna an riah hma kan thutna ah khanin pitar te lo thu ka zuk hmu ta a ni. A thutna ka chhak lampang hawi zawng kha kan thu thin si step atang ka zuk chhuk khan hmu thei a hmel kha hmu hei tian in hmachhawn a tian heng a rawn chhuk ta ti zawng hian kawngpui kan hma awm ta tia thutna kan siam a ni chu pawh chu tah hian kan thu pathum vel bak hi kan leng lo a ni guitar nen te kan zai a ti khan tingtang nen te kan zai a kan thutna a nia khami ka chhuk thla kha pitar lo thu kha. Chhak lam a khup kha chuan chhak lam hi rawn hawi si a hmel kha thlang lam a hawi tlat mai kha e tih kha ni chuan a chi dawn lo ni kawngpui ka zuk thleng ngam ta lo a ni ka ding ta vang vang a khami ka dinna bul chiah kha ka thianpa te in a nia an ni chu tlema u deuh te an nia an mu tawh a kaih thawk a ka hreh deuh bawk sia ka ding vang vang a. Zan thim tham a nia, khatia eng deuh rei ruai mi pawn light eng emaw a hmel pawh hmuh chian theih loh khatiang khan hi a zuk pawh ngam ta lo a ni. Ka ding vang vang a, a hnu chuan khawvar lampang te khi khitah midang ka thiante pawh an awm deuh nual a, han pun mai dawn han pun mai dawn nge ni khati amaherawh chu an la tho si lo a. Thleng thla ang ka ti a, ka te ka ngaihtuah a ka rilru ka siam fel englo khanin ka chhuk thla ta a, kan zuk pawh ringawt teh ang ka ti a, kha khan ka thleng ka en deuh char char a ni chuan mak ka tih deuh chu tikhan a thu deuh ngat ngat khan ka hre sia a tir a ka hmuh. Duangin ka zuk en ngam lo ni tir phei ka chuan ka hlau lutuk a kipawh ka hlau han tia ka phu nasa a khatia ka rilru ka siam fel a ka chhuk thlak khan ka thlen thlak dawn khanin ka hmu leh ta si lo a khawnge maw helai a thu kha pitar khanin ka hre chih ka ti tleirawl chhuah chho a nia ka mi tang phei kha chuan a thutna bul phei kha chu hnaih pawh ka hnai ngam lo ka hnaih ngam lo ka nin lam panin ka tan phei vang vang a kawngka ka sawi a an rawn hawng a ka mu hmak nileng ka mu chumi ni chuan. Zanah khaw rawn inriakin ka chho leh a, khami zan kha chuan engmah chu ka hmu lo a, khami ni kha chuan engmah ka ti ngam lo. Nileng ka hmu, zana ka tlaivar avang khan. A ngaihnawm a ti hle mai a, chuanin kan zawhna pahnihna atan hianin in ram riahna ah khanin thil rap thlak tak mai intawng niin kan hria. Kha kha kan han ngaithla leh dawn a ni. Ram riah a motor chhe te ka nei a. Aw. Ka motor a keng ve a. Chu chuanin Ka makpa, ka farnu pasal a nih chu. Tu nen chuan an nupa leh kei in ka motor te nen chuan kan kal a, ka thlam ah kan riak a. Chuanin ka motor battery ka keng a, ka motor battery kha ka thlawn a ni. Solar plate te ka keng a, woofer te tingtang te ka keng a ni. Kan thlam hi. Chhuah chhawng hi nia thla eng thla en lai nia thla en hi chuan zan tir ai chuan rawn thlam hi a rawn chhun deuh ut thin a thla eng hian a chhuah lampang hi nam thlak kan siam a tah chuanin huan samin. Kan va riak a nih chu chu a mak pa te nupa nen ka motor kha chhak deuh ah khan ka dah a zanah hian thla hi eng ruih kan zai thin a ni phone charge na te ka tih ang khan battery te solar plate te kan ken avang khanin. Phone charge leh khatiang vel hi guitar kan nei vang khan phone hi chu kan en meuh lo a, mi chhungte biak nan leh eng emaw mut hnua han intihhlima tlem han en nan bak khan kan hmang lem lo a, light chu battery kan nei vang kan nei a, zan hi kan zai thin a ni. Zan khat chu kan zai. Battery low kha khan light kha solar plate nen khan kan chhit vek thin si solar plate ka direct a thlam chungah khan ka dah thin solar plate kha battery kha i thlam chungah ka dah zankhat kan chaw ei kham zai kha. Kan light ken kha eng thei ta reng reng lo mai. Tin a phe zuk zuk a phe zuk zuk a ka va sawi thin. Ka va sawi a ka va siam a a a vuahna te kha kan thlawn a kan siam tha thin. Ti pawh khan a eng thei si lo eng thei si lo an tia. Tin a phe deuh zuk zuk thin ni. Ngati nge mawni ka battery chu ka motor battery chu chhia nge mawni le keimah motor battery a ni ta. Ka motor chu khitah kan huan chhakah ah link road a nia kan huan zawn lo deuh a chhakah ka dah a a battery ka thlawn a nih chu. Ka motor battery chhiat chuan haw lamah hian kan haw hlei thei dawn a mawni le te ka tih. Mahse solar plate kha thlam chungah ka dah a, kan zawm reng sia, ni kha sa tha ropui sia a ti nge le phe zuk zuk zan in chu ka ti chuan ka nau chu ka va au ta thlam luh ka a awm a, vawiinah hei hi i khawih a mi phone te i charge em battery hian ka ti a phone charger englo vel te hi. I thlung a mi? A letling zawk te i vuah ni lo maw? Battery hi i ti khaw lo mi? Ka ti. A ka khawih lo. Engtin mah ka ti lo. Phone pawh ka khawih lo hrim hrim a ti si. Chuan ka phei leh a ni battery bulah chuan. Chuan ka han vuah leh a ni plus leh minus khami light kha direct direct light a nia. Ka han vuah leh a, a ngai ang bawk ka nia phe zuk zuk mai a. He ti nih chuanin zanin te bawk chu zanin chu thim tham a awm phone light han chhit ringawt chu motor ah han charge teh ang motor khi han running ila ka ti ka chho ta a ni. Chu ka mak pah chuan ka rawn kalpui dawn che mi tia ka mak pah kha chu a kan sawi lang lo mai mai a. Ka rawn kalpui dawn che mi tia a ngai lo hlim in kan eng lo nge khi awi a ka dah tho a, a bag zawng hian ka running anga battery tlem kan charge anga kha battery charge a zo nih kha tikhan lo mu hahdam ro lo zai ula ka tia ka chho ta a ni. Mel chan ve pawh tling lo ania, thui lo te ania kan huan a ṭin nga hmun vel ania, kan huan sir chiah a dah kha ka nia, kan huan lai hawl velah khan kan thlam a awm a, kawng chhak lawkah. Chumi ka chhuk thla battery kha ka khai thla ka chhuk thla chumi Link road, jeep road ka thleng thla kan thlam atanga pan thla tah chuanin nula hmel tha tak mai hi kawng sirah hian lo thu a ni. A sam lah kha sei ropui chiah. Mak hi kan ti khawp mai a, nula hmel tha em em mai kawng sir thlang chu chu a hma thing ka zaina a nia, ka thing zaina bung kha thlangah hian ka dah a ni, bung lian pui mai hi a bul fit riat vela sei ka dah kawng thlanga ka nam thlak kha takin la zai a ka ti, khami chung khan lo thu vang a ni, chu chu kan huan thlam pan chhohna bul chiah a nia, kawng ka pan ka thleng thla chiah kha. Kawng thlang lamah khan lo thu ni chu. Eee va rap thlak em. Kha kha a tir phei chu kan nu maw ka ti a. Kan nu chu nga ti maw zanin chu kan ti khan fiam thu zuai ni chu. An tih hlim nan tak tak a nah. Chuanin. A tia lo thu nula hmel a hmel that kha chu sawi a sawi pawh ngai lem lo a ka tia zan rei ka ti ang a ramhnuai a huan pil ril a han kal a thlatin hmeichhia thingluang chunga lo thu zan sam. Sei deuh hnap a lo thu kha kei pawh ka phu deuh zawk a ni. Ka nau lah kha thlam a awm daih bawk sia an pa nen. Hmeichhia ka ti ka hmuh tum lo lutuk ka han hmu thut kha mak hi ka han ti khawp mai a. Chuan amah pawh. An ti la amah kha chuanin a mi lo chang deuh hrim hrim nge ka hre lo a. Chuan mi lo ko a a zuk pawh lawk ngam lo a ni. A chhak lawk khan ka motor ka dah a ni. Chuan i motor ah pawh hian nizan pawn ka riak tawh a a ti a. I motor ah te rawn riak ve la, thla mah ringawt i riak a ti. Khatia tih tak ah phei chuan a hlau ta tulh tulh a ni kei pawn ka rap deuh reuh ta a ni. Tiang em hmeichhia ina ramhnuai tiang a zan tiang a intih te chu a ka ti ta a ni. Chuan khatia tih kha a chhak deuh ah chuan kawngpui chu ka la zuk thleng lo a nih chu a chhak lawk ah khan ka ding a ni khatia ka inbiak inbia tih ah amah khan min rawn biak ah khan eh nizan pawn chu i motor ah ka riak a ka lo nghak che i rawn chhuk lo a a ti a khatia rang kha chuan ka rap deuh reuh a ni eh hei chu mihring pangai ni loh hi ka ti a. Chuan ka ding deuh vang vang a, hlauh chi nge motor pan ka duh si, ka inti pasal tha ta chu chuan Rocky motor ah zanin chu ka riak dawn lo, rawn chho la hei kei pawh ka chho dawn lo, motor ah chho ila kan riak dawn nia ka ti ta, chuan ka chhuk thla ta a ni, kawngpui ka thleng thla a. In ka inti pah ve deuh a nih chu. Ihh chuan ka thleng thla kawngpui kha a thutna bul ka thlen khanin. Rawn chhuk la, chho ila, hei kan riak dawn nia battery te hi hei motor ah te hian fit a ngai a ka ti a. Khatia ka tih hnu kha chuan amah kha a tlawm deuh nge eng nge rawn chhuk kha chu rawn chhuk a ka bulah khan chuan chho ila a ti a kan chho ta a ni. Umm a thui vak lo khami peng reng a motor dahna kha kan chho ta a tawng duh ta miah lo a ni ka ti i va ngawi thei ta ve ka ti a ti pawh khan a tawng duh si lo a a sam kha a sei a thlah deuh hnuak si tian hma lamah te hian a hmai kha va en kha zan thimah chuan. Tia va en chi kha ni tawh si lo a, thlah deuh hnuang hma lamah a dah a tin ih a then a ni chu hnung lamah a dah lo a tia a sir ve ve a dah a chuan kan chho dun ta a ni. Motor ka dahna kan thlen dawn deuh hian tlem a chho ulh deuh hi awm a ni tah chuan kan chho a ni chuan khata kan chho kha. A kal muang ta deuh a ni. I va kal muang ve hmanhmawh deuh ila ka va ti a. Ka hah lutuk a, min paw dawn, min paw mai dawn mi ti. Ha ha, kei pawh ka phu deuh zawk a ni. Min paw mai dawn a mi ti kha. Ka ti a, ramhnuai hmeichhia hmuh han puak ka inthlahrung ve deuh a ni kei pawh. Ka inngaihtuah ve deuh a. A thim vek tawh dawn si. Pai lo, thim lo. Chuanin kan pawt ta lo mawle. Kan pawt chho kha chho Hlam sawm vel lek ania ka lai chho kha maw? Ka pu kha a rit ta lutuk kha mak hi khan ti khawp mai a. A nula hleitling tila Mizo nula te chu fit nga chin vel hi chu nula hleitling an nia. Fit nga leh tlem fit ruk hi chuan awm meuh lo a tunah chuan awm tawh mai te tunlaiah chuan. Khanglai hun vel kha chuan fit nga tling hi an awm meuh lo a nia. Kei ai khanin a hniam hret khan ka hria, ka chenpui vel kha niin ka hria tia kan chhoh min paw dawn a mi tih hma khan. Kan paw chho kha rit ta lutuk mai kha mak hi khan ti khawp. Ka hlauthawng a ni kei pawn chu chuan. Hei chu thil ni lo a nih hi ka ti ta ka rit lutuk kha hai a kha a tir pawh khan ka ring hlel tho a ka thlen thlak pawh khan marawh chu lo a tlan chhiat chhan ka duh lo vang khan ih ka thil tih tur tih puiah khan ka sawm a tikhan. Kan pua vel te kha ania, chu pawh chuan ka hrethiam tho a, mahse khati em em kha a rit kha chu tun hma chuan buhfai bag te hi tia lei awm te hi tian ka kun a tiin ka zuk zen a, ka inchawi nawlh a, pu nawlh thei ka inti ve thin a, marawh chu tunah chuan khami chu chu ke sawmnga bag khi ni tlangpui a. Quintal khat te chu kan ti nga kan ti ngam lo a, cement bag te ka duh hun hun a, lei ami tihian an tluk te pawh hi ka zen a, ka pu a step ah te ka tlanpui nal nal, step ah te ka tlanpui nal nal thin ni, mahra chu khami zana ka nula puak kha chu ka zo lo tep a ni. Mahra chu motor ka thlen hma khanin engtin tin nge ni khanin. Ka intha then ta, motor thleng ka chu rawn zui ngam lo aniang chu. Ka chhuk duh a tia a chhuk a, a chhuk kha ka lehhawi kha chuan tia ka puak na nana tia ka puah chhuk kha ka lehhawi kha hmuh tur awm leh ta si lo a. Chu chu ni ka zuk hmu a, khatia inkawm a nel taka inkawm a han inpaw chho lawp lawp kan nia. Hmana chu ka puak atanga tia ka hnung atanga a zuang thla chiah kha hmuh tur awm loh khan a bo leh daih daih a. A hnu phei chuanin motor ah chu motor chu khan englo ta tikhan eng emaw battery te pawh kan charge a. Chuan ka charge rei lo minute 10 vel ka charge a, zan in daih chuan tawk ka ti a, ka chho ta. Battery chu khai chho leh a, thlam ka thleng a, ka han fit kha a hma ai mah khan a eng tha leh sia. A ka mak hi kan ti khawp rei lo te chuan zan in dim te pawn eng se ka ti a hma thi zuk zuk ka motor battery ka chhit a thi zuk zuk kha phe zuk zuk battery low ni hi ka tih kha minute 10 vel chiah ka charge a nia motor ah a a hma zan hmasa kan chhit ai mah khan a eng leh ta sia mak hi kan ti khawp a e hei vang hi ni hi. Te pawh ka ti a hnu chuan marawh chu midang bulah chuan ka sawi lem lo a, chu ka naute bulah pawh chuan ka sawi lem lo a sawi chu maw. A tap thlak khalai khan sawi belh tur a lo awm em? Chu chuanin a sawi belh tur tlem lo awm nghak chuan ka motor dahna chhak chiah kha a chho le a ni. Chu chuan inrinni tlai a ni ta. Kan haw dawn ta a ni. Zan tlai chei khamah muangchangin kan haw dawn ni kan tia. Chuan kan chaw kan fak ta a, hna kan thaw zawhin. Chuan ka insiam ta, kan inphur thla a, post light te, battery te, solar plate te, motor lam pan chuan kan chhuk thla ta a ni. A inhlat chuang lo a thlang lawk kha a nia. Mahse ka motor dahna kha a hma ka. Pua ka tihna kha chu kan huan thlam penna atanga ka motor dan inkar kha chhe te chho a awm a nih chu kha ka puakna a nia chuan zawl chhe te a awm a tah khan motor ka dah a ni a chhak kha kawi chho deuh mai kual kawi thum kawi li vel a nih chu umm kawi thum kawi li vel a awm a tah chuanin. Kan thleng thla ta ka inrem fel ta a ni. Kan bungrua te motor ah te kan dah a, motor battery te kan fit a tikhan kan start ta a ni motor kha. Ka naute nupa chu hnu an chuang a, keimah in a hma ka chuang a ni. Chuan ka tlan chho ta, ka start a ka tlan chho kha. Ka tlan chhuak thei ta reng reng lo mai. Ka ti nge man le ka ti an chhuak an nupa khan han nam teh u ka ti an nam thin a ni an nam zo lo. Ka ti ka bag thlai a tlem helai a nal vang a ni ang ruah kha tlem a tla a chumi kan haw hma chuanin a nal vang a nih hi ka ti a. Chuan ka bag thla a, speed khan la chho leh a, ka tlan leh a, anni phei chu chuan pawn chuang lo keimah in a ni chu, kan bungrua nen keimah in ka tlan chho ta a ni. Kan tlan chho kha thui lo te ka dinna atanga ka a hma ka tanna atanga chhak lawk ka thleng hlam thum vel chiah ka thleng tih khan a tang leh thin a ni ka motor kha. Chuan. Ka bag thla leh a ka naute kha rawn chuang rawh a zan vang aniang a phiat tlat mai ka ti a, a zan vang aniang ka ti a, chuan a rawn chuang ta nupa chuan chuan an tlan chho leh a ni, an nupa an chuan hnu pawh vawi thum vel kan bei marawh chu a hnua chuang ve ve ania ka bulah hian chuang hei driver seat. Side sir pakhat a awm tho hi a sirah driver bul ka fanu ah ka farnu te khan hnung lamah an pahnih nupa in chuang a tilai kha awl a ni tang ka chuang a driver seat ah a tlan chho kha tia ka khalh chho ka buai tia kan her englo khan mihring chuang ang deuhin. A gear leh eng emaw vel ka tih khan ka va tawk leh zeuh thin a ni. E hetiang chuan kan chhuak dawn lo nih hi ka ti ta kha kha a hma ka tawn ka la ka hrilh chuang lo a ka farnu te pawh kha kha tiang chuan zanin chuan kan haw dawn lo nih hi ka ti ta chuan ka thian te ka va phone ta chuan ka thian te kha an rawn phei ta. An motor an lir thei te nen hrui te an rawn keng ta a, motor te an rawn keng a, chumi zan ka inhnuk chhuak a, kan thleng thei hram. Ka thiante kha rawn kal loh phei chuan kan haw thei lo vang khami zan kha chuan. A rapthlak duh dawn hle mai a, pawh ni sela tun tum atan chuanin khati chin kha han ni leh ta sela.